ole ngai thatu te ama sa in chi bai le ve kule in tan thon thu ngai nom le zirtir na nei tha em si te loda zel hi kadu dan ber ani a ma che kalak na lama hian fairy lamte magic lamte hi anwar em maya hei hi nu le pa tam tak ten in lo ngai mo ti ka hria a keipu in chiar nuam ka ti chia thin lava ma che kalak na hian atam jok ten an lo chin em ani bok che wang hian katan han ti vak ngai na hi a si lava ma che a thei sham chuan thun thu tluang tlampa ngai le zirtir na nei tha tak hi keima pu in ka chiar du ber ani wangin ron ti tam zel zo kalau tum don nia ni khat chu zabrama khopakata chuan nu pakhat lavalai tak mai ke thi chuan afanu me chenau pangte lulian em mai hi ka yin kong hi an lo cross zone me ka chuti lai chuan papakhat hi an lampan chuan local ve in ama jok chuan akal na kong ain lo wang chuan me chenau pangte chu asutluta dor maya chuta chuan in thiam lo na po nei chuang lovin me chenau pang lulian em mai chu a han en chuan na satakin an khum ta chiam jok maya en te u he me chenau pang han ra plak dan em hi alulen dan te hi mishing pa ngai ani lo reng ram sakol le rap tak mai ani hi ti te in mi te na an lo sha ve tur chuan ring takin aw ta chiam maya chu pa aw thom chu lo sha in chulan huna chuan mi engemaw zat hi an ron tlan khoma chu me chenau pang khongai thlak tak mai lulian em mai chu an ron mo chuan anni ho po chuan monsar anga ngai in chulan huna tang chuan kalbo wat turin tong chetak takin an ron an khum hloma anu chuan mi te hna chuan thilum zia chu han soi fiang ya tu ma che mi tu ma chuan athu soi chu an lo ngai thlak sak du lova athu soi te an ngai thlak sak du lo mai ba ka chuan muchi takin an nu fa chuan an lo tung khum luai mai hlom boka nu chuan shom ti em afanu laina tom tak mai chu a thlir renga chuti lai chuan mun pakhat atang chuan mi tu emo hian kethi maya chuan tomato hian alaron vom zui le ta ngala kethi chuan shom ati em awang le chutiang takami ten an mu sit na le an endong na te chu twar theilovin chulan mun chu atlan chia san ta dora afanu bana chuan han kai ma che atlan na lama chuan afanu von na chu thla palin afanu chu atlan san ta a chu me chenau pang khongai thlak tak mai engma la shethiam lo chuan chung lai vela thil thleng chu angai na ashilavin ani po chu achi aina sa in amang ang ve hle maya min lo ngak te kanu ti pain anu chu awum zui ve ngala ama chu no pangte mai alani bok nen a hlau thon awang chuan abul vela thil thleng te chu ngai ven na chang a hri si lava chu wang chuan alam pana sakor to lai lir chak em alo tlan po chu ngai ven na chang a hria lawa wangin ama chuan konga chuan atlan mop maya sakor to lai lir chak em maya afanulam pana lo tlan a han mo chuan kethi chuan mangang in afanu chu wachan tumin alampan chuan atlan phe ngal wata ma che wandwai thlak tak mai in afanu chu achan man talawa chu sakor to lai lir chak takalo tlan chuan arun suta chor mayani kethi chuan afanu chu laina in aina lung chetakin atap zoi maya afanu chu phumpo aphal lawa chu wang chuan eng tin mo alodam chua le thei hlau abe se wangin ruwa manna engemo asiam tani ole tuna chuan chumi hnu da ya thil thleng chu kan lo soi vele thung to ringa sabrama khopakata hian mei chetlei rol mel thatak mai pamela I pemitia an kau hi a oma pemi chu tlei rol harwang tak mai hi ni in no pangte ani lai chang to in
model lar tak mai ni hi achak em mai thina chu tiang a thil tumte ti hlotlin tum chuan ni tinin ama pindana chuan model kaldan te chirin ama chuan model ani hun turatan chuan alo inbuat sai ve reng thin ani pemi chu anu nen chawa cheng ni in anu chu nu strict le dukhir em mai hi ani a pemin model ni achak em te chu atui pui ve lo mai po ni lovin chu athil tum chu ban san turin voi engemaw zat a hril zawk thina chu wang chuan pemin he na chuan model ni tum chu thil hnok le ha thlak mai ani thu le anakin hunata na thil tha ani a rin lo thu te a hril fo thina ni atum lui tlat reng ani chuan a ril ru te alanat pha mai zo karin thu te pemin he na chuan voi engemaw zat a choi thin ani pemi chuan model ni chu ano pante ta tanga athil chak tu ni ma che anu in ado dai tlat reng awang chuan anu ne na chuan a thu chu oi tum thu te a hril ve mai thina ma che a ril ru chung ril takai ro chuan model ni chu ala chak em reng thawa ke thi chuan pemi ne na chuan ka fanu ka thu oi tu ra min tiam awangin kalume heng thil ti lo tura ka ti chan che hi nangma ta na chatu nia ka sia lo wang mai ani e ke chuan ka hmangai em che a ita na chatur chau hi ka ngai tua thin ani ti hi iril ruwa iwong reng don nia ati a pemi bo chuan anu hne na chuan a thu choi te chu a sia thiam thu a lo shil ve boka ke thi chuan pemi hne na chuan a hmangai em thu le hrisel thataka awm riang chu adu ber ani thu te a choi chhun zom le a ke thi chuan ni tinin pemi dan chuan thil in tur engemaw hi a siam sak zia thina chu ni tinin pemi chu a in tir nge thin ani ni khat po ke thi chu ni dang ang thovin pemi pindana chuan lo kalin thil in tur a siam sak chu arun ken sak le ta a pemi chuan in tur chu lo lak pai in kanu ka thil in tur min lo ken sak le ta ni mo ti in a lo zota anu ke thi chuan o ani e ka fanu ishisel na hi ka ngai poimo ber ani wangin hetiang in tur hi ni tin itan karon siam sak thin che ni hi ishisel na tur ani ti hi ishireng don nia ti in a lo changa pemi chuan anu thu choi te chu rin hlelna engma ani ngai reng lawa in tura run ken sak te chu engma lo choi buai lovin awa chuan alo in zo ngal vek thin ani pemi chuan anu hne na chuan a thu chu oi turangin in choi ma che model ni atum na chu alo la top san reng lo mai hi alo ni a ni khat chu apin dana changa anu a chwa vele chuan a podo chang chuan a thalak engemaw zat chu a han la chuaka chung a thalak hote chu envelope a thunin model in ti siang na tura tan chuan tel ve turin a hming a pelut ve ta a anu in tilo turin a hril reng awang chuan a rilu tak chuan a in thiam lo ril ru hle a ma chi ano pante ta chang to a alo ni chak em le alo chuang tua ber thin ani si wang chuan a thil tum chu anu in rem tilo ma che a thul theingot bik si lawani du kha chu pemi mutui lai chu ni eng chuan atuk ver dar thalang atang chuan aron chhuna pemi chu alo har ve ta a chutia a han har chuan rual chuan a dan chu danglam riau hian a hria a alu te chu rit bur mai le tlang lian tak mai na alu a chuan run thuta ni o mai te hian a in hria a dan chu mak ati em awang chuan amutna khuma chang chuan a han tho chuaka a han kal te reng po chu alu chu rit ati em awang chuan kalpo akal hlei thei lawa dar thalang hma a han din chuan
alu chu alo thang lian ta em mai ani ti a hmuta a amit vai mai ani ringin amit te chu a han nuai deuh nok noka ma che chiang le zuala a hanen po chuan alu chu lian em mai in alo thang ani ti chu chiang takin a heta a aum dan chu mak ati awang le a hlau thun awang chuan ring takin a che ta chel chul mai ani chutia a fanu pe mi mang an mel taka a che chel chul mai chu ke thi chuan lo ria in pe mi pin dan chunga chuan man mo takin avatlan lut deuh rok roka pe mi ne na chuan I tha em ka fanu enga tinge a yaw tak chia mai eng thil nge thleng ti in a han zot ngal mol mola pe mi chu ari zai chuan lo in khuin ami chia chu alo tilanga anu ne na chuan eng ma ni lo ve kanu chuk chu ka hmu tin lo mole ti in alo changa ma si ke thi chuan chuk chu a hmu wang mai maya chu tiang taka mang ang aw ani chu arin lawa wangin pe mi in khu na re zai chu han hli zak a han tuma ma chi chu ti lai tak chuan an dor bel chu mi tui mo hian aron met ri ta ral maya chu wang chuan ke thi chuan pe mi chu boy pui zui ta lo chuan kong kalam chu apan le ta zoka kong ka awa hon chuan kong ka bula chuan lekha thon sem tu hi lo dingin ke thi ne na chuan lekha thon hi alo peta a ke thi in chu lekha thon chu a han chiar chuan chu a fanu pe mi ta tur lo ni in modeling zirna school atanga an lo thon hi alo ni a pe mi chu aruka modeling school a chuan lo lut ve in result thatak mai anei thu an hria tir na hi alo ni reng maya chu a han mu chuan ke thi chu a thin rim awang chuan a in sum thei talawa chu lekha chu na sataka po chumin chhuata chuan a pai dar tanuai mai ani ti chuan ke thi chu thin rim em chung chuan a fanu pe mi pindan lampan chuan akal le ta ngala pe mi chu na sataka an khum chu atum ber ani a mel hanen mai po chuan a thinarim hle ni ti chu a sha the ngal maya ma che pe mi pindan chunga a han lu chuan pe mi chu a kuma chuan lo thu in lung che em mai hian a lo tap zoi maya alu chu a lo lian em mai boka chu ke thi in a han mu chuan pe mi lam chu zoi muangin awapana a hne na chuan ka fanu du tak pe lungai reng chuang che o I hlau thongin I mangang em don ani ti chu ka hria e ma che lungai na tura mia lawanya o hetiang lu lian te hi chu kan nam in thla chon thil kan lo chin than thil sa reng ani lum chu wang chuan lo thon na tur le thil dang lam te chia mom love ti in a soita a pe mi chuan riluna le angai na hria lo mel tak chunga ano chu lo en chungin chung ko in thla chon thil mo ni a kawan she thiam lo ve ti in alo zota anu chuan o ni e he thil hi chu kan chung kwa chawina kan nei bi thil special tak mai ani lom ma che kan vai chuan kan ni vek lem lawa pui tling kan lo ni huna kan chung ko jinga mi then khat chu tuna nangma ang hian an lu alo lian ta em thin ani ma che he hi za pui tur ani lawa chuan em jok tur ani nia o ka fanu mani in sit nan le ril ru ti shom nan manglo sha mang che chuan model ni ichak em chung changa po hian kadan reng thin na chan che chu hetiang din mun hi lo thlen huna kabula iom lai ani lawani chuan nangma chau chuan ma chhun dan I thiam lawang ti ka hlo wang ani e ti in a soita a pe mi chuan anu hne na chuan ole kanu I thu soite kalo oi thin lawa wangin min ngai dam sha mang che ma che tuna ka din huna hi chuan eng tin nge ka zel ta kang ka she thiam lawani mi ten min huta che min hu dan tur chu ngai tua po ka ngai tua ngam love ti in
lung che min a chap le ta zoi maya ke thi chuan lunga reng su ka fanu thlabial zan alo thlen le ve le ilu te hi apa ngai anga alo te le theina turin thil enge mo itan ka bua sai do na lum chu wang chuan chumi hun alo thlen ma chu do thei takin lam ngak sham ang che ti in pe mi chu a han hnem le ta pe mi chuan a chunga thil thleng chu hria thiam har sa ti in she om ti hle ma che anu chuan a hmanga nia angai awang le anu thu choi te chu thil dik tak nia a hria ta wang chuan ama chu in beng da in aril rutor le she om lu thu po chu azia ve le ta dewani ama ero chu pe mi chuan a chunga thil thleng te chu ngai nei tumin pa ngai taka anun man chu han tum ma che chu alulian awang chuan pa ngai taka nun man chu thil har sa tak mai hi ani a chu a hanei ve don te po chuan alu chuan na sa taka lo wain engma mumal takin a e theilawa a thil ken te han atum po chuan alu chu lo buin chuat te chu azuk tau le chor mai thina ama chau chuan eng thil ma ati thei to lawa a in bual don po chuan anu puina ama mo zel to ni nikhat chu anu ina changa akal chua vele chuan pe mi chu pon lama kal chua juk tumin kongka chuan a handak dek ka model zirna school atang chuan lekha engemaw adon to abe se awang chuan va en thli thlai te alo tum ve ni amai ro chu alu alin awang chuan kongka alu a handrol chua vele chuan kongka chuan alu chu tangin atal chuak thei ta der lo maya mang ang min nasa takin atal ta chiama hun rei tak mai tal chua tuma abe nuwa chuan van nei thlak tak mai in kongka chang chuan pon lama chuan atal chuak thei ta hlau maya ma che kongka ero chu nasa takin a cheve thung ani mi ten alu lian mai chu an lo mu a hlo awang chuan mi ten tu nge ni an ria thelo na turin pe mi chuan alu chu puanin nasa takin avet kwala model zirna school atang chuan a lekha tur alo thleng tu MT ria tumin lekha thon bom lam chu ava panta a ma se lekha thon bom a han khoidon vele chuan thlina mai hi lo thu tin alu atuam na puan chu arun len ta dai maya chuti lai tak chuan chulai hmuna chuan mi pano pangte hi lo kalin pe mi lulian mai chu arun muta a ring takin a che ta chel chul maya ente u helai hi mon sara omania alu len dan hi mishing pa ngai anilo reng ti in a out vak maya chu au thom chu apa chuan lo ria in arun tlan ve ngala pem ne na chuan engwangin nge ka fa pa hi ilo ti hlawni nang monsar kalbo ngal wat ro ti in arun an khum ve le ta ngala pemi chuan shi om ati awang le a hlo thon awang chuan anin chunga chuan rang taka tlan lut le in apin tana chuan atlan lut ngala enga tinge engwangin nge hetiang thili ka chunga hian alo thlen tak ti in lung che takin a chap le ta a chu a har sanna chu chinfil dan tur ngai twa ve mai a ril ru ta a ti chuan puan mangin alu chu a ve te thei deuh be se chungin na cha takin alu chu a han vet bet tawak maya ma che a thei to pa a han ve be po chuan puan chuan lo do lovin mun tam taka alo chet le ta a abe dong le ta maya alu chuan a wai ri mai boka wang chuan atan chuan thil ti engkim mai chu a har sa to mai bok si apin dana changa chaukalama hankal chhuale a hantum te po chuan alu in na sataka alo wai ri wang chuan kongka te chu a han sule chor mai thina aum dan chu ngai nei tum le pom thiam te hantum viau ma se chu har sa ti in
lungai takin achap le ringot mai thin ani hunte local zelin thlabial zan chu alo thleng don ta a chumi hun chu ke thi in pemi hne na alu apanga yanga omle thena turata na thil engemoti sak atiam hun kha ani a chu pemi po chuan lo la cheve jangin alo ngak hlel to hle maya anu chu chumi ni chuan abula chuan lokalin pem hne na chuan kafanu vo in hi thlabial zan ani a tuna hian ipindana lo valut la tuna changa jei lo te a karon kal venga ti chuan ilu ama anga alo omle thena turin thil engemaw kan ti dun don ania ti in aron shila pemi chuan anu chu soi chu zomin apindan lam chu apan ngala alu apanga anga omle hun tur chu a nga hlel em awang chuan a phur to in a hle thei to lawani machi pemi apindan chunga alu don lai chuan anu pindan chunga tang chuan thil engemaw hi lo chuakin pemi chuan ma kha ati em awang chuan pindan chunga chuan lut le lovin anu chu a en le ta zoka anu chuan akuta le khabu chu ngun taka en chungin atung mol maya chu le khabuwa chuan forbidden book ti hi alo in ziak boka anu chija zong te le a le khabuken te po chu pemi chuan maka ati em awang chuan alo en renga machi alo en renga ni ti chu anu chuan a hemi alawa thil engemaw doi thil ni om tak mai te ati zo nuwa chuan nidanga ati thinang bok chuan pemi in tur chu a han siam le ta a chuda chuan thil engemaw hi a han leilut zeu mai boka pemi na anu lo chuak tur a han hu vele chuan anu chuan a hmu manang ti hlau em chungin a pindan chunga chuan a tlan lut tanghal vata anu chu a pindan chunga chuan lo lut ve ngalin kafanu heile in tur kalau kengi hrisel na thatak inei theina turin han in le role ti in aron soi le ta a pemi chuan anu chajia veli a thil ti reng chu arin hlel vek to wang chuan a hlau thungin arilu chu a chi ai na sa hle maya machi anu chuan arin hlel lo na turin a thei to pin a in tunun shama anu in tura rong ken sak chu lo la le machi anu omlai chuan a in du mi alawa anu chuan a ring hlel ni ti a hriat miau lo awang chuan pemi chuan alo in le ngal mai tura ngain ngai thatakin pindana tang chuan akal chuak le ta ngala machi pemi ro chuan chu thil chu in atum to mi alawa apindana changa anu akal chua vele chuan chu damdoi tu chu a plen khoi chunga chuan a leilu ta daya chutia a han leilu nu rei lo te a chuan magdeu maiin a plen chu chople chilin alo thang lian tanghal mai bokani chu a han mo chuan pemi chuan makati in chutia alu alo than len tak em na chan bo chu anu ina ni tina thil a in tir thin wanga chuan angai ve ta dewa chuwang chuan anu hne na thilom jia te han zo fia chu adua engwanga chu tiang thil chu achunga chuan tinge ni ti chu hria chian aduni ti chuan anu hne na kaltum chuan kongka chu han hon a han tuma ma che pon lama chuan kongka chu alo in kal dai mai hi alo ni a pemi chuan anu chu na sataka aw chungin kongka chu a han nam vaka ma che a thei to pa anam chung po chuan kongka chu ain hong thei reng lawa kongka bulmaya chuan anu chu loading reng ma che pemi chu alo hon sak du tlat lo mai ani chuda chuan pemin anu rin thlelna chu alo na satial tiala rilruna le beidong em chung chuan a pindan chunga chuan a thuta hnoka ma che chutia a thi hun han ngangut mai chu dikin a she theilawa chuwang chuan thil ni na dik tak chu hria chua atum ru ve em maya
du thlan tur dang engma ane chuan lo awang chuan a pindan chunga tanga akal chhuat theina tura tan chuan alu len na chu mangtangkai in pindan kongka pakhat chu a han to vak maya ti chuang kongka chu ti chia in pon lama chuan a chuang chuak ta a ma che chu da chuan thilmak tak mai hi lo thleng li in pindan chunga tanga a chuan chua ruwa chuan mun pakhata hian pemi chu atla thata von maya pindan pakhat alakal ngai reng lo na mun dang dai tak maya chuan azuk la lut ta a chulai hmuna chuan science lam thil man ruwa chi sang tili lekhabu mak dang dai tak mai te hi alo cheu mai boka banga te po chuan lu than len dan tur thil zirna te hi alo intar cheu mai bokani pemin chulai hmuna thil siam chi sang te a hanen chuan bura te chuan anu in dam doi tui pek thin ang chia chu alo oma chu pindan chunga chuan anu chuan a thil in thin chu alo siam thin ani ti te a hre thiam ta a alu alo len ta em na chan po chu an chung ko in thla chhun lam thil po ni lovin anu thil ti vek zok ani ti te a hre thiam ta a ma che anu chu ama hring tu nu nge nia a hriat bok si wang chuan anu chuan a chunga chu tiang thil thalo chu engwanga ti nge ani ang ti chu a hre thiam bok si lawa chu wang chuan a zo na te chan na a mu thei be se in pindan chung chu a hai kwal ta chiam maya chu tia thil a zon kwal na lama chuan lekha pakhat hi hai chuakin chu anu ke thi in fa ta na alak na lekha hi alo ni reng mai ani chu thu chu a han sha chhuata ka chuan pemi ri lu chu ana in anu chuan a hmanga iwang bu ni lovin a thil ti tum ruwa man na a man ruwa tan alo hmang tangkai vel mai ni ti te a hre thiam ve ta wara chutia ril runa le thinjim taka alo omlai chuan anu ke thi chu pindan chunga chuan lo lut ve in pemi te na chuan ka fanu khoya nge kalbowi tuma helai hmuna hian kan dun zel dun alum tuna hian atop na tan ka ruwa manna te ti hlotlina aum thena turin voi khat chia kamamo le che ni ti in thiam lo na neimap lo hian aron noi de war maya ti chuan pemi chu ti luina hmanga han nor lui le hi a han tuma ma che pemi chuan alo du to bik si lo wang chuan na sa takin anin be dun ta chia maya chutia anin be buai na lama chuan ti pal thil thu in ke thi in a fanu boral tu ada thatna chulai thil chu a ke dar ta chuai maya a chunga tang chuan tuite lo chuakin me cheno pangte khongai thlak tak mai a hmel le a taksa vela liam tam tak mai om chu chuada chuan arun tla hlol mai bok ani ke thi chuan a fanu me cheno pangte thi to ti sha tak mai taksa chuada lo le reng mai chu pomin chap zoi chungin a han ena khongai in lo har chuak sham te ka fanu re lo te min lo la ngak sham ro chuan ka ti dam le don che ni ti in ama chuan a chung mola a fanu chu kumtam tak liam ta khan a thi to ni ti shireng ma se a thi na chu ala pum thei chuang lawa eng tin emo alo la dam chua le thei dan tur chu ngai tua chua thei a in be se lat reng mai ani pemi chuan alo en ve renga thilom zia te chu a hre thiam ta wara ti chuan ngoi rengin chu pindan chu kal chua chan a han tuma ma che ke thi chuan akal chuak tur chu lo enin huat na le thinjim na a kha chung chuan alo ena pemi chu arun be zui le ta ngala pemi chuan ama in ve hnim nan alo be let ve boka alu len na chu lo hmang tangka in ke thi chu na sa takin a to ta a ti chuan ke thi chuan dul zo lovin chuada chuan atlu ta thlor mai ani chumi hnu maya chuan
chu hmeichhe naupang te taksa chu alo ral ta riai maya a fanu chu a chan thei talavani ti a hanin sha chuan ke thi chu a rilru na in a rilru te alo buai zo ta a mia ang mai in ring takin anui ta war maya a rilru te a hlo zo tu ni ti pe min a han mu chuan anu chu a chunga chuan chua hle ma che a khongai ta em maya chu wang chuan anu chu kalchan lawa enkol zui zel jok chu atum ta a anu chuan thil thalo takte a chunga chuan lo ti to ma che a thil ti chual te chu ngai dama ama chu mangai na le khongai na ne na enkol zui zel chu atum ta chu kani hun te lo kal zelin pe mi chuan ani na chu apom thiam ve zel to a alu lian em po chu za pui to lovin mi te ma chuan adin chua pui ve zel ngam to boka model lar tak ni achak em na chu ala re the chuan lawa wang chuan alu lian to tak chung po chuan athil ni tum chu ti hlotin ngei tum chuan a thei to pachwa chui ta zela ti chuan to pa chuan ani tum chu ti hlotling in model lar le hlotling tak mai alo ni ve ta a chu tiang din hmuna alo din thei tak na chan chu ani na le din hmun te in poma beidong du lawa thei to pachwa wang te wai chen taka ati tur te a hlen chu a zel ngam wang chu ni ti chiang takin alanga ama fa ta na la tu man ruwa tan chawalo hmang du tu anu swal tak mai chunga chuan phuba la du lawa mangai na le khongai na ne na a enkol chhun jom boka wang chuan mi te tan chuan zir tu thatak mai anu chia ta boka mangai na le ngai dam na hian thila ati thein mani tan po lim na le lot lin na thlen tu ani zel zo ka ni ti mi te ne na chuan azir tir ta zel bokani ole ato phlenga ka thon thu chiar in langai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soile e mi te kan ngai dam hian ke ni po kan ril ru adama huwa na le khak na ngai dam thelo na ril ru kan pu jeng hian ke mani po kan hlim thelovin kan ril ru a ha chol the ngai lawa chu wang chuan mi ten kan poi an soyemo ril ru na takin min lo siam to ani poin pathian minga kan ngai dam ani chuan ke mani po kan hlimin huwa na le khak na lakata kan ril ru alo zalen thei do na ni tuna chuan pathian thu ilo ngai thlang u mathaya bungruk na chang som pali na le som panga na thu hi an chia range mi an bo chia te in ngai dam chuan in pa wa na mi in angai dam viang che u nima chila mi te in ngai dam chi lo chuan in pa in bo chia te angai dam bik lawang midang te kan ngai dam hian ke ni po kan ril ru adam jok thin chu wang chuan midang te chunga phuba la tu ni lovin ngai dam tu ni jok zel kan tum thin do na nia